an pani chuan in hnial le man mo in so jin chuan midang te hria te in pui ti za khan nuam ti viawem ni I ha dam pha sotamo atia yan chula chuan palzam ve mai te tinge le lem chan hi ining vel vem ni a atia so jin chuan ani chuan in pui hi min husit se idu zokem ni heng zong thi itana ti vek ania sin atia yan chula chuan khati kha chuan soilo mai te nangma ba khi in ngai du alo ke chu ilan moi theina atana man ro pakhat ve mai chau kani sorry ni sapasal te ngai tu ami takani so chairman zu apo asum dona thila atluan zia hi atia so jini thin thok chuan hian chala wan kan lai chu apai ke dar sak feka mei chedang I fakhan nomi ti fiavem ni a tia kalmai tuma ain her lai chuan sorry ani loading reng chu muin atim hlea sorry ani chuan in thajung takhian in thierna mun ka zong mazo lova ti in alo soya in thashung takin hian chula chu achuaka sorry ani chuan so jini hnena chuan mi pa chu khatiang ve khalo man ni ti in asoya so jini chuan sorry ani chu amel room al hleani zanria chu pa ngai takhian an lo kil ho meka chuta judan te le sorry ani te pani in nai taka anon dun lai mu te chuan so jini chuan angai hmel hlea so jini chuan dan te mit chu ama afu theinan ti in akor om kilna te chu an phel then vela dan te lama chuan thil tul hau lo ban chuan akun hiam velani akor om chung mu tir ngei chu atum ani hmela pindan chung lama chuan so jini chu kalin akor hnung in phelawang chuan dan te puina chu dilin anin hnim hnai tran hlea chuti mek lain sorry ani khanin dan te chu lo zong ve mek bokin so jini pindan kongka in honga chuan so jini loading reng chu amu theya so jini chuan sorry ani aron mu chuan aron nui deuh saka chutiang bokin sorry ani pa in zawak lo chuan anui let ve bok atum anga thil akal tak silo wang chuan so jini chu athin rim hlea dan te le sorry ani te ho tura ankal chuak lai chu rum takhian amel ro ani beronai chuan zai chu alo zir le a chuta jenai kha ron kalin ronai zai chu alo thlir dau dawa zeb hau lawa soi chuan beronai o chu tha atilu alu hle ni rona chuan jeni amu chuan minute som dang lo ngak le lok turin le anuwa ama chuan zir chon zom vele mai tur hian atia jeni nu chuan ronai chu a oma lo thamin ngai dam dir tur hian alo ti ve chara chuta yan hi chuan afanu chu ron chanin jeni nu chuan nang hi anu emi inia iwa hanzak theilo em ve ifanu hian a thian in tura dam boitel du hial khopin a huai sen to ni hi ka fanu hi tong thei to lawani hi mahun eng tak ne nia eng tiang mo phuna lak ngei tum supano sa tu lar tak ni tum me ka nia sin tina soya chuta ronai chuan ka ti ani lo reng ama hian min hne lo a lo wang zokin a in luyan yang chu ti in trapur chung chuan a soya jeni nu le pa te chuanin ama chau churin hlel oma aom thu le jeni nen ba ka chu classroom chung chu an man ngai lo thu chu an soya jeni nu chuan ronai chu wa khoin yan hi chu afanu ma chuan alo ding wata tong chuak ve in ka fanu hian ka tilawatia fin fian a chiang takin in nei lo bok enga tinge ka fanu hiring lova ama thu sei chau in rina atia jeni pa chuan fin fian a kan nei cctv alang renglom atia yan hi chuan ani le cctv a chuan ka fanuin damdoi apol lai ngei chu alang em ni atia jeni nu le pa te chu soitur shilavin an ngoi ta dak mai yan hi chuan thil thleng dik tak in shiat ma lo chuan ka fanu hi poi khoi tuang chuan en hau suang cheu ati chuan jeni nu chuan yan hi maya tak chura beng si amaya ti hian a seibok ka fanu o a hian thil poi a thleng ani vai chuan I fanu hian ator ngei theinan ma kala ang school committee ka kau khomanga ifanu hi school danga son turin ma kala don ani atia ronai chuan jeni chu wa thamin thudik tak soi tur hian anora ma se anu jok chu horon inrolin ronai chu aron khoilia yan hi chu chuata chuan pe thlain afanu an khoilai chu alo thlir ta topa a hun kal to a thil thleng te chu angai to chuaka mi hausa te thil ti thei zia le midang te poina an hlo thin zia asiatin tlom mai jok chu tha in asia jeni nu le pa te ma chuan thing thi in kati palani nalama ka boy the ema wangin ka fanu po hi ka en kol thaman ngai lova in lama ka lo haw shep donia chu wangin khonga in school committee a chuan then lo sham ro atia mundang ron lang la in jeni le anu te chau chu han lo oma jeni chuan ronai chu school danga son tir tur chuan lo shila phone a chuan a thusoi chu aziaka
anu chuan trong mai te I trong thei ti ka sia lom nijina po rona I izak thei lo lutuk iti ri po ka sia atia Jenny chuan ani mo rona khan lo she vengem le tina zot ngala anu chuan ring devin trong lo velang chuan aman chuak nge ngeng che atia mundang aron lang le a enali chu message te tur na dilin sio Jenny aron hua sio Jenny chuan UCLA a chuan zirna adong ngem ti fianan English te chuan an bia ma se arin ang lo devin enai chuan English te chu lo be moin atong thiam hle a an school kalna thin ep chia dora an thil zor thin te chu azota tu tiang te po chu enai chuan lo sheve zel bok chumi ani awang chuan sojini po chuan enai chu an fa te hau match zirtir tur chuan roi chu atum thuta a hera pa lai sa cheng no pang haula chu an ngalin le khazir chu an pe lo em maya so kiangi phei chu om pe lovin chua mai atuma ma se enai chuan mide som chau aniang chumi hun chung chau po chu iom theilovem ni atia ma se su kiangi chuan akorlum te chu hlip te in enai hak ang chia chu alo have a ma se su kiangi hak jok chu atak takani thule enai ta jok chu siam chop mai ani thu chu in luling tak chuan a soivela zirtir tu ani anga thate te oma an du dan chu za sak mai tur hiana shila ti chuan su khuna le achian dang tenen chuan an le khazirna hmun tur chu an chhuah san ta ma se hayon bori chu chuak velovin enai hnera chuan ama chu atan thule su kiangi zamhmel enai wanga amu thea wang te chuan enai chu atan thule match po chu ates don thu hi asoya sin chu in thlakin siojini po chu aloin cheile hlor to a dante an akor nung asiam thatlai te chu angai tu alet ani hera pa le sa cheng hau te chu aloin mukhom le a sorry ni chuan a phone en chuan a hlau thon mel hle a man mo taka ho chu angai phata chu thil chu dante le sojini tan ero chuan thil nom le wani thak tak jok chu ania damdoi in lama chuan ha unity mingpu dam lo chu oxygen pek ngai hian lo tal boy chiama doctor haute chuan thei to pin an lo boy pui bok sorry ni chuan pin dan pon atang hian haian lungai mi so I thale wat mayang alo ti ve boka chuti mek lai chuan sorry ani haiani dam lo thlira thlaphang taka om lai chu mi pakhat hian video in alo cover char boka dante te lam chu ron langin video a lo la tu pa khanin sorry ani video chu dante ne na hian lo thonin dante an video a mu chuan anui saka in chung lama sojini chau chu dante a chuan in zui chawin an pani chuan om dunin sojini chuan ju dante paswal takini hi atia dante a chuan ka top thei po ka in ring to lawani alo ti ve bok yan chu lo chu lo lang la in anu puile dante te pani chu an om lawani ti sia in chung lam chu apan chawa chuti mek lai chuan ju dante le sojini te pani chu aloin kaina sadun hle yan chu lo chu sepa akalai mek chuan kiujena chu cheswal palin akut ahliama dante te pani an van nei pha hlok mai ani ronai te nu fa chu ron lang la in yan hi chuan afanu hne na chuan voin hi school committee ni kha ania Jenny te hne na khan hlapui sak iban san don thu shil ngeng che ti in asoya ronai chuan kasia ti in anu chu akal san zuya tlailama chuan hian hi chuan afanu chu an school a hian va shoi atuma ma se a ngak chuak zo reng lo mai an school a chian te hau azo chuan ronai chuan hlazir angai dona wanga a ho ma to thu hi an lo shila ti chuan ronai chu hera pa lai sa chuan kalin sojin hne na chuan avakala ronai chuan sojini chu zai thiam ati thin ziale a hnuaya zirve ngei tur adu thu chu ashila ma se sojin chuan zirlai ka nga to lutuka avan thei mel to lo ve mai chana mu ka du kherna chan chepo chu thu shil tur cha chuan ania ti in asuya ronai chuan mani in ring to tak chuan zai ka thiama nangma hnuaya ka zirle theite ani ngat phei chuan ma ka son nge yang ti in asuya sojin chuan hlapui sakhiti mai ani lavasin pian pui thiam na danglam tak nei hi atulani atia ronai chuan ka ban san theilo kanun na hial ka tha pasin iril ru I thak the sham lom ni khongai takin atia sojin po anui top mai ronai hne na chuan inga tinge inule pa te po anon kallawa tia azo chuan ronai chuan anu in zai tur adu lo thu chu asuya sojin chuan ani chuan ka zirtir theilawang che hlapui satur chuan nu le pa te thlopna angaya zai zirve idu tak chuan inu le pa te chu wamin photla a that zok karing atita a
Sojinin kaltura ati to nupon ronai chuan hlapui chu ama thu chuan asata a chuta sojin chuan anun hluya yan hi in hlapui asak lai chu angai to chuaka rona in hlapui asak zo chuan sojin chuan makti mel takhian berona tungei nu hming ti in azota chuti lai tak chuan yan hi chu sojini pindan chunga chuan laulut ve in afanu chu aron haulut ngal mol mola sojin chuan yan hi amu chuan makti hle in a hming chuan aron kawa yan hi po in chutianga sojini amule ta thut chu mak ati hle bok ronai chu kain chua pui mai atuma sojin chuan ron pan nain milar o yan hui ifanu alo nirengamo aron tia yan hi chuan kashelo che nilo ka theingil to chu wangin in moto lawang ti in afanu chu chua pui atuma ronai chuan sojini hena chuan kanu nen hian in siamo ati chuan sojin chuan sia e chunga high school a kan kal ho thina lom atia ronai chuan kanu chunga high school a local ve thin rengamo ani chuan engwangin nge ka zai chu i phallo em ema ati chuan yan hi chuan engpo ni se ina ka sil fiang che atia sojin chuan nia nun hlui za pui om takania ifanu hian shelo se thazokin ka sia engtin nge mi te hi an du am viau theile i phulo thil i du awanga shemna idon ania hetia ka hmuta ka chuan shem ila nerek ni don hi ka soisualem ni atia yan hi chuan ngoiro kha thu kha engtin ngei soingam hetia nga min siam tu hi tunge ni airin atia sojin chuan kati iti na ni mo ila danglam mi alawani hi midang ila dem thau mai i thiam lo wanga tan bo khai nia engtin nge ke hi min tem theya atia yan hi chuan afanu cha shruai lui atuma ma se ronai chuan sojini kianga zir adu thu chu ala soi renga sojini chuan ni e ifanu hi shruairo nang anga top adu lawani chuan bultan lo lo ro se tiro atia chuta yan hi chuan ahun kal to chu ngai tu kirin hlapui sathiam berlo man diklo taka sojinin adong lai chu alo langa ma se chuti lai tak chuan sojini chu ashok nat lai le zai po azai that thelo lai ania chutiang chung po lomon adon theina chan chu apa le an director ni bokin thleibik le du sak bik an nei wang ani ti chuan yan hi chuan lomon chu ata tur jok ani thu soin sojini kutatang chuan chu sak atuma chuta sojini chuan yan hi ngonga chuan a trophy ken lai nge mai chuan a zai sakta a yan hi thi chu ama a intat kain nikhoselawang chuan a omdera kongka anron hon chuan yan hi thiam lo veka apa le mi poimo haute chuan an ngai pha ta ani mundang alo lang le a school committee chu an lo nei mek ronai chu mi thalo takani thule azir lai pui ngei in tura damdoi alo tel sak du awang te chuan nun rong an ti in an school atanga in son tur chuan an tia an tongkam chhia tin reng mai te chu ronai le yan hi te chuan an dong mol mai yan hi chuan a ma thil thleng hnu adon kira thudik soilawa ngoi renga sod lo zia chu sia in ading chuak thuta an tong loi lai chuan ngoi ru tin a aw waka committee member ho po chu thepe an soi ang mai chuan an ngoi ta thiap mai chuta yan hi chu do kana chuan lon chhavin atlan tora an zinga tong hnem berpa chu awatlo thuai mai a mai pani chu atlo bal sak nge a ti hian a soi zui bok nangni hoin nun rong jok chu ni hi in trong kam chiale moilo tak awang khan ka fanu beronai nun hi ti chiatrak in tu mem ni school danga chuan a in son hau lawang ke hian ka in son tir don lo miten om hlom khom ho ate ta phiara a fanu chu ka in a chhuwa pui ngal bok sojini omna khan wakal le in yan hi chuan berona izai theyang hlapui chu sang che kapom ngei the nan che ti in sojini ma chuan wakalin zam lo mel takhian chon sojin tlan chia thi ka du tok to e atia sojini chuan ka office atang hian chuak ngal ro alo tia yan hi chuan trophy sojinin diklo taka adon ngei mang chuan ashoka tinin chon sojin nang hian min hne thei ngai lawang hne tu der chon sojin rugru satlia ti in thamlo mel takian a soita a